chennan te nga khol pa in Jade dynasty kan lo chunzom le photang an jiao fan chuan fishman ho lo chuak chu lo en ve ra na lo be ngal ngotero atum lo pakhat chuan a om ve ti hriani om takin ron pan them ani po lawin ring hle ma se thian te chuan chu pa chu lo ko peng hlavin ma a thleng zui ta lem lo chung fishman ho pon talisman chu lak ve an lo tumani jingu te pon lo chol ha dam ve me ka poison kai ran nung te chuan lo pan ma se fa jiana barrier siam an ton tlang zo lo jingu hne na jiao fan nen lawin tong le ta se eng tianga chet la nge tum azot vata jingu chuan jiao fan chu thian thatak alani thu le angos king sek lo zamin sekin hal tak lo ni to ma se thian alani reng tur thu lo hril chuta thom mak deuh hi ron chuak thuta an lawin ring khermai ma se an rin lo dewin li jun arun lang hlol ani chu poison kai fang mir tam tak hian an ron ma se fa jena barrier awangin an la himri tuemoin chu ho chu control ti pon thethei alo control tu pa chu tu dangma alo ni lo khinwan kha lo ni polai tokin ron pot zuwa an second huat zia te soyanin hial nuwa an lo beilet ve tran jingu le fa jian ten khinuwan an beilain cheng le li jun te ro chuan fang mir ho chun lo bei thung heti la hian jiao fan pon thoma hriat awangin an lam chu ron pan mek mi pani in beiron ma se khingu yan a che buai du ei lo a poison po hla om ther hle an lo om son zelangai awangin an hnai thei lo a cha chuani chuta jingu chuan a dragon bon zet aron hmang maka alo dang vele thei tho mai jeng te pon an technique lo combine makin fang mir ho chun lo hal hlum veka khin one advantage po chetran in sa sengri phot atum ju khi lo lang thutin tlan chiat tira tum haulo thok le khata jiao fan po lo lang ve lol khin one churon pengal sia ani thin rim pon guili ila shedon khop ron ti chuak vakin abo zui ngal jiao fan lawin sa seng chu khi pon a zui ve vat le lama jing pin ar le fa san te pon lo line fight na sa hle ama ang bokin pingar chuan hauti mel to kin lo bum zung khlem na thua tam tak ron mang ve vat ma se fa san khlemina le chuang lo ma se pingar chuan ne lo hret chuani kho chung lama ve thung chuan ego chuan jiao huan te kha lo la zui zel ma se po ngam chialo an lo mu chuan a za zela thingkung a ngeng ringot jiao huan te pon min lo zui zela mani le ti zui wangin alo zui chan tu ro mang an soi dun mola chu tiang an soi fe nuwa pakhatin lo be tumaron zui ru nia rin line pakhat ero chuan mi thatak nia hria thu le ani lo be tura ron kalani lo thu chu lo soi ve thung a chan po mani khan ani hliap alo man tir tlata jiao huwa chon ego chu mi sual tak ani lo ti a hre thei ni ma se thil dang dai soi kai nan ti tui bok ne an kal le dai angai te bokin ego chuan an hnung a zui le zel an pia hlavak lova ghost king po lo om ve rangin malam hi ron pan jiao huan te pon kal le fe nuwa mun pakhata an lo chol ha dam ve me ka apu chu chaw bi kher mai kalau upato hle maya ati zui wang chuta fortune teller ilola ni renga ni mo ti rian hre-thut chulampang an hoi chu ghost king khan mu an ni pani hi thian hluyan ni ghost king ang lo takin i jianero cultivator ani ve lo tlat ma se midang te hriat lo thil poimo tam tak a hre chau mai ghost king hian ron mu na chan po engdang wang ani lo a thian hluyan ni awanga ron tlo ve mai ani ti chuan thil tam takan soi nuwa anin kalsan le ri phot khinglong le yoji te pon lo lang sawa kha ma ta hi lo ni reng mai chuta kan tho tu pa khan gui li du sak bi khle ti nang pon i hre ve veka kan thil ti tum thul reng hi atu lami aron ti khinlong pon an master in gui li adu sak zia chu hailo abe se phak ba ka ma so na wangin ghost king pon an sexual tu atana hual thu chu lo hril to bokani chu kum tam tak
an secta na lorin om char te tan chuan la tlawm thlak dawn hle tih pawh lang mahse eng thil nge tian tum chia ala hriat mia lo ambaka khinglong hian an master thupek an zom zel ngai thu chu hril bawk ani an jiao fan in saseng po ju khi chuan aron zui zel ani pon lo tlan chiat san zel tum ma se thei ta bik chuang lo aron tin chata an ngoi dun wang fasan te pani pon line fight zel khem na pon ani pol a hne thei meu lo chu ta ron beile don che chu I chai te khan ron lang fasan chuan chu nu chu chak thu le hi huan sak zinga mi ani thu te lo hril zung I chai pon tu nge ni alo hrengal chata second hal tak an lo ni dan te po ron soi chuak vekin an thilin chu po chan tir tum lo hle jin pingar pon pathum lai ni ma se hlau ei lo ma sen in fight ma che chon enga tang khan wave chak lutuk aron chuak thut chulam chu pingar pon apan san daya an ni pon an zui ve ngal an jeng te pathum pon chulam chun ron pan ve ngal chata lijun aru kin anui suk an jiao fan te pon lo lang ju khi chuan alo latin ve ran mai ma se ti na tum na nei lo a ma jiao fan ka hria thin khai la ni reng tro aron ti sap an ni pani hi season 1 chovela khanan in close tun le chuti lai chuan an pani in kara po in du ruk na lo om to ma se chu bio lo lan ma khani na lang ti chuan ju khi chuan lo le turina ti sapa a thin nunga jiao fan ala thi thei mol lo ma se ani chuan alo le thei to lo thu chu lo hril ju khi pon akal san maka jiao fan chuan min tha lo ngai ta se tiang tro aron ti ju khi pon o lo ti ve vatin chu wangin hun tha inei lai hian min that jok mai ro alo ti le sap mai ma sen in kalsan ri le lama fishman ho pon a chak theyang berin eng lo chuan lampang chun lo pan ve me ka an ni chu pingar chuan man tangkai tum ngal a blade a tho phei zoka an mu lo turin a bo zui mak fishman ho pon thin rim hle fajian te thil ti ani an ring tlata tuya tang chuan tam tak an ron chuak treu chu tan ron bei ngal maka jingpin ari thil tum chu hlo tling cher hle le lama jiao fan malam pan zel pon thingkung lian le sang tak chu mu ta tang chuan eng chu ron chuak ani ti po the the ti chuan thingkung chip lam chu pan chata alo lian nangyang mai a chip zol thleng tur pon thlo chho wang angai tlat fasan le midang te pon lo in to khom vek to an ni pon chu thingkung lam chun lo pan ma se mania bis bon zet kan mu po kharon lang an hnung dol tu fajian te choron hap ngal chata an ni pon tal chuak rang le hle heti lai hian jiao fan pon thingkung chip mun zol thatak moi boxi chu lo thleng to ju khi po lo om ve renga jiao fan kaltang ngal atum chu lo phal bi khau lo chu wang chuan an in be an che ran mai ba ka an thiam na pui dun hle ane po in ne tok hle in tu mai khoi na the an lo chuang lo chuta ju khi chuan a lightning ron mang wata an jiao fan pon a sek lui khinun seka tanga thiam spell chikhat aron mang ve ngal chuta a tho ni nanan in beile ngata ju khi lo be na piang chu jiao fan pon a lo dang thei vek an weapon mangai nuai le charin tlom jok ni an tum lo kher mai chuta ju khi chuan spell chak tak chikhat aron mang le chu po jiao fan chuan alo dang le thei tho a blood striking bet amang ve wata ju khi tan che tran angai ta hle a to pa spell mang bokin alo dang ve chat ma se demon hen tam takin ron be chun zom ve ngal ani pon ol sam te in alo ti khal veka a tho khat na chun du tok ri phot jiao fan chuan ju khi chu alo chak to hle ti mu chuan ron fak zeu ani po ngoi de wangin a chan ma chon jingu te khan lo lang jiao fan aron ti ngal chata ma se thu tam tak an soi main jin ping ar alowin rol an tam ne ema wangin jiao fan chu chanwal puya ron so matumani ani pon an second car chu da thari photin
tran rual chu lo rem ti chuta ke hi guili kani arun ti maka jingu chuan alo pom lo tiang khanom lo te arun ti vata ma se fa jian chuan alo khap ve thung achan chun eldar tele an master 10 jio fan langai sakle ti an thriat chuan atana that don lo wangani ti chuan ani pon du lo hle ma se jio fan te ne anin ep ta thapa anin pan don chia tia snake bis kha lo lang ve le tlat mai thingkung choron vet chho mia ato khil mel tak zet poison poron ti chuak vakin aron room khum hum he bis po hian chu talisman chu lak alo tum ve zelani ngatan tak pidon chu ni mo chuta aron tleng phei ngwa an ne the don lo ti an thriat ba ka poison tam tak aron ti chuak pa bok nen an lo om son vat an jio fanero alo om son du haulo anunga heavenly kongkhar lo eng chuak mek chu lo en wanga chu kongkhar po lo in hong tariai riai mai chulam chu jio fan pon apan vat ma se ju khi bok chuan alo dang ve le ngal chu bis pon an ni churon hlap leng lopa ju khi ni kho thelo wat la tur chu lo chan le phot kongkhar po in hong rei lo zoi na in khar le riai to ju khi pon lo let le ram ro aron ti sapa chu chon jio fara thin lung po khoi hle in heavenly gate chunga chan pa chuan lu pui ta mia mai chu bis po lu ve tum ma se leng to haulo midang te pon ju khi chan chuak nge yan lo tum thung an kong dal tu bis chun be ron heka an tina thei haulo thinglong te pani pon an pia tang chuan an lo thlir ve reng mai yuji chuan an master thupek zawm du chia to lo ma se fui mola an plan ang chuan an cha chuak tan ngal pingar pon an ni chu lo mu nang ni le zel mo ti sukin aloin thiar fi hlim ta then mai chu bi spon kong khar chu hlap dar vek lo tum ma se la thei haulo an lo be le chu lo hlap leng lopa a tho fel chia tiaron be chun zom le ngal lelama khinglong te pon formation pakhat hin lo mang ve chia tatanga lo chuak niom takin phoenix bonzet pakhat aron lang chu snake bis churon bitum chata anin be ngal mia mai an hu hang nai nan chak bok nen midang te tan loin rol ve ngot na chi ani to haulo heti la hian heavenly kongkhar chung lama jio fan po lo har chuak ve chia abul loka ju khi lo mu hil chu en wangin tlei rolan ni layan in close dan te po hre chuak rum the bio po thei hil man leka atum lo de win ju khi ban chu lo vuan reng mai ma se ma ne na bultan that ve le ro aril ruwa a om chuang lo ju khi pon anum na hun chu khoi lai nge ni aron zot an jio fan chuan heavenly kongkhar chung ani thu le a chan dan vel po hril vata kalaka baneyanga in ngai lo laka du min tha i duani pon tuna iti thei aron ti ma se ju khi hian chu ti don lo ti hriat veka chu talisman omna lampang chun pan chu energy chuan an hiam zong po lo ti dam vekani chu ta jio fanan lak ngot tum chu lo phal le chuang lo ti chuan angai te bokin in sual le ri pon lama bis bonzet pani te ponin beina satul tula an chepui le rem hle ability nei thazok phoenix chu chak zok hret ni na lang ma se chu snake bis po duai big haulo chu tiangan in beitak zela chon heavenly kongkhar pon force chuan ati dar thot the ma se helwang main anin be chun zom zel ama zong ai nan theina pon mangna sadun to kher mai midang te tan po chet a har satral to anjio fan te pon lawin hamtang thei frama azong te grey chuan chu talisman lam chu lo pan ve trang anjio fan pon master of spirit anti taknial pon chu talisman power chu dol zo lo tur thu lo hril ma se thu soi a hrelo nge ni malam hi pan zela nawa tui lo tling le thilmum pakhat lo engwa chu mu ti chuan mi zong le mi so taknial pon la kan tum thisen tam tak ko chuak tu talisman tia kan soi thil hlu em mai chu grey a pui reu chuan a tui chopina in zo ta vek mai
ngoi rengin an lo en thapa soi tur reng an hremol lo ma se grey pawh ni kho lo chuan a hlawm ve tel mai heti lai hian fa san te pathum pon fishman ho khan lo be ve meka thingkung lampanan kal lai khan an let le dai ani chu fishman ho pon chu eng chak tak aral mek tian mu chuan an in saseng wata chu eng po top ve ngal bis pani pon an thilin chu ber an grey yan alo kamram mak chuan ngei hle an ron bei maka manjio fan pon alo chhan phoenix zok chuan an ni chuan bitum ve chat snake bi sero alawin saseng thung geofan alawin dan nalama grey chu lo tlapal hlawa phoenix pon aron hap teu ther ther hle ahuna tak geofan chuan lo chan man lo sia kamram ve nge yang ma seron beile buan buana ake thlak po na dop dop kher mai chu wangin grey po perle lop the mana tum chu jeng chuan alo chan ve le thung ti chuan grey kol to pha chu be zui mia geofan a demon blood pon adang zo to meulo chuta chu khi chuan aron deng ve ngek jeng pon rin lo dewin grey chu geofan a kuta aron hlan hetianga ti na chan po thian te pui adu wang ni na lang anni pon chu bi sun lo beile meka achak na sabok nen an hne thei mai lo manero an man bet thei thung chuta jeng chuan a formation kharon mang ve vatin an pali chuan thei to pin an be ma sen la hne thei chuang lo geofan churan panding le chata grey ko chunga thilom chulak atum ru hle ma se thok le khata spell hian aron deng popa he phoenix hin long te samon alo ni hau lo eugene nen anron beive maka anjeng tengot ai chuan an beina pon omzia nei bik hle chuta khin long chuan a spell chu full in aron mang ve vata chen tam tak hian chu bi chun ron phuar bet ma sen ni pon an phuar rei thei chuang lo ata chuak tur chu ghost king aron lang ve chata dragon tamer technique chikhat chuan aron pui ve ngal chu chuan zoi in chu bi chu hi bral ta zel ani po tangvio ma se omzia a om to lo a to pa phei chuan a tham ral ta vek mai ti chuan an boina pakhat chu kiang ta phot ngoi reng hian sek pani sek thalo te chuan in melding chata tu ma in tong chu zai reng an rel lo an geofan pon an sek lam chu pan ve ngal chat thilom zia soya tum chu nekina soiro lo ti sak makin somi ta pali so engtin nge ti lai du aron ti geofan chuan a thian lo ni to thin ta chu en wanga engtin ma ala chang ri lem lo an ni pon lowin beidon ta sen ai chak thiau an ni bok nen an hne don lo ti an hre chiang hle chu wangin an thi le damin kar chu geofan a thluk na engkim a ri me kani chu ta ni pon i lo thleng to bokai thu vekani alo ti then a chan dan phing lutuk chuan ghost king ron ti nui sukin ma se ama ka sei to angkhan he muna in charge sini i du apiang chu tiro aron ti le tlat mai chuta jingu alo in sum thei to bik lo in be a huam thuron soita saka anin ring le to hle ghost king bok chuan khu pa khu inau pan lai thian lin jingu khani lomi thuthluk na siam watro aron ti le mak chuta geofan pon helai hmuna kan kalchan hi a zo to chu wangin khumi te lakaril rupek atul na ka hrelo an aya poimo zok thildanga omani aron ti khinlong pon geofan a thu sei chu ron thlop ve ngal zatin wan du sek le hi wan sek hovin an en thlak reng thu le an chet chhuwa wat hangai thu chu ron thril ghost king pon alo rem ti ve maya engkim chu geofan a kuta da chunjom le zelin an kalsan fajian chuan an geofan tin ron biak atum ve vata kaming chu gui liani alo ti sak mak an jingu pon engwanga hetianga lui zel nge ni ron zot vatin kongdik lo i zoni aron ti kingun sekalet le aduani pon an master daw juan baka midang te pon an lo welcome gang thu porshil ma se geofan chuan engwangin nge kalo le de kheranga alo ti maka akong than chu pen san atum lo thu ba ka an puina emo an ven himna po mamo lo thu lo shil let sak mai
fa jian eroin jiao fan thin lung chu lo hriat thiam pui hle thung a chan chu pui thiam ani miawa tharum tho ai rem na siam sham chuan ti tur po ni ti chuan in kalsan mei chu ron rot phota jiao fan pon alo hnial to lem lo ma se kal tur chu jeng chuan aron pan wat grey chu voi khat chia pom le aron ngen suka jiao fan pon alo rem ti ve mai ma se grey chu ron meng pe troka a ching le ngal jiao fan chuan eng tika emo misua le me tha te in do na lo thleng ma se zak na lan tir hau lo turin alo ti an kong zo sang ma se ni chuan an ni chu thian anga en rang tur thu po hril chu thu chuan jeng po ti lom ve hle akal mai le khabu poimo deuh pakhat hia pe a keu chin chu phuzoka kan pahnia mol pho taka om idu lo chuan soi chuak hausu aron ti ve suk ti chuan an in kalsan ri phota fajian chuan engwanga hlimta em nge ni alo zot ani la chuan buda khan soi lo turin min ti ati deuh tlata a hril du haulo anin zui pheita dam dama an thian dang te khapo an tumani unju khi pon jiao fan en wangin lungchen suam ti hriat takin akal ve ngal an jiao fan pon thok la ve halin malam panin grey nen an kal ve ta ni kho chung lama an jiao fan te pon lo chol ha dam ve le me ka ego pon azui ve le top arin lo dewin jiao fan chuan lo chol ha dam ve turin aron som ta hlau mai ma se pu pek chuan engwang aron zui zel nge ni alo zot suk ego tho chuak le tia train ke pona chan ka hrebik lo ati le ringota a thole hal thin an jiao huan pon chen na mun i nei lo wanga min zui mi ni ti in alo zot ve dek mai ego ngoi deuh wangin o ati chuak sapa a chan chin chu ti hian a hril alo pian him chuan a hmel adang lam bik hle a chu wangin anu le pa te chuan an du lo monster ang hialan ngai ba kha ama chawin ram hnuaya an kalsan maka van nei thlak deuhin wal dok an ti te chuan lo en kol hlawin alo than len hnu thleng pon ego wal dok ti ming hi alo pulen ta hi alo ni chumi hnu chuan lian ju sek te chuan an zirlai ta nan lo pom thei hlawa tatang chuan lian ju sek chu chen na in ber le a chung ti angin angai mak to chuta ijian bok chuan ani chuan lian ju lama na tingei ho mai lo alo ti fiam zeu a ho lo chan chu kan hreveka a chan chu chung kwa le a in tia lo soi thin lian ju sek chu guili khan anuai bo vek to an je hon te po chu thu chuan a thong ve hle ani chuan eng wa guili hnung zui zel nge ni poron zot vat a chan chu guili an je fan chu demon sek mi le sa le an liang ju sek noi bo tu ni ma se mi thatak ani ti a hriat wanga ni ba ka zui mai lo chu du thlan tur dang nei lo a chan chu sek dang te nen an bo ruak a thalo hle an jiao fan hian an sek noi bo lo ma se sek dang kuta an tludon thawani ma se tu na chon jiao huan te hi zui a thlang to jok ni na lang